Chibai ule, vawiin hi June ni 15, 2022, nilai ni a ni a. Ram pumah Military Council sipai 31 thiin hliam an awm nual bawk tih thu hianin bul han tan ta ila. Nganzawn khawluna gate ah bomb puakin sipai pakhat a thi. Mandalay Region, Minchian District, Nganzawn Township a sipai check gate chu nimin June ni 14 zing lam khan Zero Gorilla pawlin an bei a, sipai pakhat a thih thu leh sipai pahnih dang an hliam thu hriat a ni. Tualchhung mi pakhat chuan Nganzawn khaw gate chu tukin zing khan bomb a ni a, Sipai pahnih a fuh a, sipai pakhat chu Township damdawi in lamah emergency a dah lu a ni. Sipai ui chauh hovin silai an tawng pawng ka avangin civil mi hmeichhe pakhat banah ka fu a ni tiin a sawi. Pago Region, Thantapina inkahnaah sipai pahnih an thi. Pago Region, Taungu District, Thantapin Township, Phiatlangku khaw bulah June ni 14, chawhma lam dar 11 vel khan inkahna a chhuak a, sipai pahnih thiin IB 73 Battalion ka anih hnuah Outwin Township-ah sipai za an rawn thawh chhuah avangin PDF Bayin Naung Battalion, Taungu District, 3501 Division te, 3502 Battalion te, KNLA Battalion rukna te nen an inkap zui a, PDF lam chuan Tukin zing lama inkahnaah chuan sipai lamin laipui an hmang nasa hle a, khawchhung mite chu inphen nan an hmang bawk a ni tiin an sawi. Pale khawpuia bomb tih puhah sipai pahnih an thi. Sagaing Region, Yinmapin District, Pale khawchhak lama duty firfiak sipai paruk te chu bomb a beih niin pahnih an thi a, pali an hliam thu. Downnet, No Border Guerrilla pawl hnen atanga hriat a ni. Chu pawla mi pakhat chuan Anni lam hmun dang atanga min rawn ral sai chu an awm a, anni paruk chuan min kap thei lo. Midangin an rawn tanpui a, min rawn kap a, a tawpah kan tan chhe ta a ni tiin Khettel Media hrilh. Chu inkahna tel pdf te chu him takin an tawlhsawn leh thei vek a ni. Jejachoa operation nei sipai te bawm an ni. June ni 14 zing lam dar riat vel khan People Defence Force, Jejacho te, Eagle Gorilla pawl, Yele thliar kar tangrual pawl pathumin Chauhphu khua riak haw lam sipai za vel chuan a motor inzui chu Chauhphu khua leh mi pheia khaw inkarah bomb inthlun zawm chi hmangin vawi hnih an bei a, sipai an thih nual thu leh hliam an awm nual thu Jejacho pdf pawlin an sawi. Thi Chain-ah sipai pathum an thi. Sagaing Region, Thi Chain Township-ah June ni 14 chawhma lam dar 10 vel khan Paukawng khua zan riak sipai 40 vel chu a lehtaw thlan mual hmun bulah Thi Chain Local pdf ten bawmin an bei a, sipai pathum an thih bakah hliam an awm nual a, mahse firfiak sipai lamin silai lian leh te hmanga khawchhung lam hawi an tawng pawngka avangin tualchhung pdf te chu an tawlhsawn leh nghal a, sipai tam tak chu thlawhhma ten let pheng phung thu TRT min thu chu an siam a ni. Myaing Township ah sipai palian thi. June ni 13 chawhnu dar khat vel khan Magwe Region, Myaing Kanni khuaah Force 35 vel telna operation chhuak chu MVRF pawlin an kap a, an inkah tawn hnuah firfiak sipai te chu bomb kapna hmun an luh tak avangin sipai palian thi a, MVRF te chu laipui an beih zui vak thu hriat a ni. Chang U ah Pyusawthi thi pawl mi paruk an thi. Sagaing Region, Chang U Township ah June ni 13 chhun khan Operation nei a kal chhuak firfiak sipai te rinchhan Pyusawthi thi pawl te chu CHU LDF leh CRF tangrual pawlin an bei a, minute 40 chhung inkana thlengin chutah chuan Pyusawthi thi pawl ui cho paruk an thih thu Chang U pdf tangrual pawlin thu chu an siam a ni. MNDAA lamin lambunan bei avangin sipai palian thi. Shan State hmar lam Taini District chhung awm Military Council sipai te chu Kukan Army MNDAA ten lambunin an kap a, firfiak sipai palian thih thu leh June ni 12 chawhnu lam dar khat leh a chanve vel pawh khan darkar hnih vel zet inkahna a chhuah thu MNDAA lamin thu chu an siam bawk a ni. Indo Township ah sipai pakua an thi. Sagaing Region, Indo Township chhungah June ni 14 zing dar kua leh a chanve vela Indo Township a leh Saikhaw lama operation hmun thum a nei firfiak sipai force 90 vel chu Indo pdf ten an bei a, sipai pakua an thih thu leh hliam an awm nual thu Indo News, Indo Revolution IR in thu chhuah an siam a ni. Mindat-ah Military Council te awmna hmun CDF ten an bei. Chin State, Mindat khawpui chhunga Military Council sipai te inkhuarna hmun chu June ni 14 zing lam khan Mindat CDF ten an beih thu hriat a ni. Mindat CDF te chu khawchhunga National League for Democracy, NLD, office leh Khawluhna gate a awm sipai te chuan bei a, anmahni tanpui tura kal sipai te pawh khawchhung Immigration Office bulah lo lam bunin khawchhung hmun thuma inkana chhuah thu Minda CDF hruaitu pakhatin a sawi a. Ani chuan, Vawiin chu khawchhung hmun thuma inkana chhuak a, Military Council sipai ho awm rengna khawluhna gate leh An inkulhna pakhat, NLD office awmte chu kan bei a, chutia kan kah lai chuan khawchhung luna gate lama sipai awmte tanpui tura chhuak sipai pawl khat chu Immigration office bul atangin kan lo lam bun a, kan bei let nghal thei bawk a ni tiin a sawi. Military Council sipai lam chu a tuar zawk an tan avangin Mindat IB 274 leh Chauhthu Laipui regime pawl lamin Laipui vawi kua vel an kap chhuak a, pahnih chu Buangte khawbul lo hmunah a tla puak a. Thil a khawih chhiat leh chhiat loh, CDF Mindat lamin an ngaihven mek thu thuchhuah an siam a ni. Military Council sipai za chuang, Arakan Army, AA lama an tlan luh thu AA thupuangtu Khengtu khan a sawi. Arakan Army, AA lama Military Council sipai za chuang fen tlan luh thu June 14 a press conference neihnaah AA thupuangtu Khengtu kha an nem nghetin a sawi chhuak a. Chung Military Council hnen atanga tlan chhuak te chu mihring puite tanpuina, humanitarian zawnpui an nih bakah an chenna tur thlenga ruahman sak an nih thu AA thupuangtu chuan a sawi bawk a. Mahse sipai lam atanga tlan chhuak zat chiah chu sawi chhuah kher a tum loh thu a sawi lang bawk. Firfiak Military Council sipai te chu ram pum huapah mipui venghum tupawl pdf leh Ethnic Armed Group, ralthuam keng pawl hrang hrang te hmachhawnin indona hmun tam takah a che chhe zawk an tang char char a, chutih rualin sipai zing awm thenkhat mipui that duh lo te chu Ethnic Armed Organization, pdf leh NUG lamah an inpe deuh reng a, National Unity Government, NUG, hnena inpe sipai te chu sing chuang dawn an tlin tawh thu NUG Prime Minister Mangwin Khaintanan a sawi a ni. Sipai te chuanna container truck pali landmine a beihna ah sipai pahnih an thi a, Saw Township ah pawh firfiak sipai ke a kal te kah niin pahnih an thi. Sagaing khawpui atanga Mungyua lama kal Military Council sipai te chuanna container truck pali chu nimin June ni 14 chawhma dar 11:50 khan Myaung Township Revolution Army, MRA, ten Chang U leh Mim Miu inkar hmun hniah landmine in an lo bei a, sipai pahnih thiin mi pasarih in hliam an tuar a, sipai thi leh hliam tuar te hi Mungyua Military Hospital an phurh thu leh MRA te hi tumah hliam awm lova an tawlhsawn theih thu MRA te hnen atanga hriat a ni. Magwe Region, Saw Township leh Chauhthu inkar kawngpuia Painchhang lei bulah Firfiak sipai ke kal te chu local pdf ten nimin June ni 14 khan sniper leh ralthuam lianin an kap a, sipai pahnih an thih thu local pdf te hnen atanga hriat a ni. Firfiak sipai te hi June ni kua, ni sawm, ni 11 leh ni 12 ah te CDF kanpalet te nen an inkap a, chak lo zawk atanga an tawlhsawn laiin Pdf Saw Battalion hnihna, YRPA leh The Youth Force Saw leh Chauhthuh ten sniper leh ralthuam lianin an lo kap ve leh a, sipai pahnih thiin mi sawm aia tlem lo ten hliam an tuar tih hriat a ni. Pheiu Saw inkana ah ralthuam tam tak man a nih thu KNDF ten thuchhuah an siam. Karen Karenni State, Pheiu Saw Township, Dimoso, Luaikaw Township-ah Battalion insawn tur Union kawngpui lama operation nei chho mek Military Council sipai te chu Karenni tangrual pawlin an bei a, ralthuam thahnem tak an laksak thu KNDF pawl chuan June 14 khan thuchhuah an siam a. KNDF pawlah chuan Karenni Army, KA, Luaikaw pdf, Dimoso pdf, DMO pdf tangrual pawl telin Pheiuso Township, Dawnge Khu khua leh Ṭhipaw khua Military Council sipai te chuan bei let a ni. Dawnge khu khua leh Ṭhipaw khua ah chuan June ni kua atanga ni 14 thlengin inkana chhuak nasa hle a. June ni 12 ni khat chhungin Karenni tangrual pawl ten Military Council sipai te awmna hmun an luhchilh a, sipai sawm chuang an thi a. Karenni tangrual pawl lamin silai pariat leh puak thei thil dang thahnem tak an laksak thei thu tarlan a ni. Military Council sipai lamin an inkulhna khua Dawnge khu leh Ṭhipaw saw khaw chhunga chena inte tichhiain biakinn pakhat pawh laipui an kah chhiat thu KNDF lamin an tarlang bawk a ni. William Myaing Township Police Station lawk-up atang pdf te chu KNDO leh pdf tangrual pawlin an chhan chhuak thei a, police panga an man tel bawk. Karenni State, KNU Brigade ruk Control Area, Myawaddy District, William Myaing Township Police Station chu June 13 zing lam dar nga vel khan KNDO Special Commando pawl leh Simphiu Operation pdf pawlin an lak theih thu hriat a ni. Chu Police Station atang mek pdf mi leh sa mipa panga leh hmeichhia pali te chu chhan chhuakin Police Sergeant telin Police panga a nung chunga man an nih thu leh Police dang pathum te kahhlum an nih thu hriat a ni. KNDO Special Commando pawl Commander Sowen Mina chuan, Kan inkah tak chu darkar chanve vel chauh a ni ang, a rei lo. Kan va beihna chhan tak chu pdf sipai man an nih vang a ni. Anni chhan chhuak turin kan zir chiang hmasa phawt a, kan bei ta a ni. Anmahni tanpui tura kal sipai te chu kan lo dang chat thei a, chuvang chuan an rawn pui thei ta lo a ni, tiin a sawi. Chu Police Station ah chuan Police mi 28 an awm a, inkah laia tlanchhia an tam hle a, an man te zingah hian an chhungte pawn tel thu hriat a ni. KNDO Commander chuan, Kan mi man mi panga te chu zawhna kan zawt ang, anni chu kan zingah telin sipai ten bei let dawn nge, in lama an haw duh nge, hna an thawk duh zawk, an thu thu ni mai, kan sipai te nena thawh ho an duh pawhin a theih vek tiin a sawi. Chu inkana ah chuan firfiak sipai ho laipui avangin chhanchhuah pdf sipai hmeichhe pahnih, tualchhung mipa pakhat leh Simphiu Operation pawla mi mi pakhat te chuan hliam a. Chu Police Station atang chuan 60mm silai pakhat, G3 silai pahnih, G4 silai pakhat, BA93 pathum, pistol pakhat, 7.76 silai mu 710, 9mm silai mu 36, 60mm bomb 18, GT magazine paruk, Ozi magazine pahnih, handcuff pair hnih, torch light pahnih, chemte pali, power bank pahnih, inbiak pawhna khawl pakhat leh police pawl card pakhat khawm a ni. NUG-ah pdf Battalion 257 nena inthlunzawm Revolution pawl zanga an awm tawh a, hmelma Military Council chu nuai chimit tura inpuahchah turin President-in a fuih. National Unity Government, NUG, Defence Ministry Department hnuaia awm pdf Battalion chu 257 awm tawh a, chung ho nena inthlunzawm Revolution pawl pawh zanga vela awm tawh vangin NUG Acting President Duwala Sila chuan Military Council nuai chimit tura inbuatsaih turin a fuih a ni. Acting President chuan, Nikum lamah khan formula kan buaipui hle a, kum 2022 ah chuan kan operation leh thil danga inbun nghet tura kan buaipui laiin pdf pawh battalion 257 vel an awm tawh tih hriat a ni a, chu bakah MOD nena inthlunzawm local pdf pawh zanga chuang an awm tawh a, chu aia tha zawk chain of command nei chho a, hmelmah nuai chimit a, hneh vek thei tura kan inpuahchah a ngai a ni tiin a sawi. Chu bakah, min ang hleia dawt sawi hliah khuh tumna election chu politics leh indona kawng hnih hmanga chhang let thei tura inpuahchah hun pawimawh tak a ni. Chu chu a kaihhnawih department dangte pawhin mawhphurh nan nei vek a, department a thawk zawng zawngin MOD kan nih loh avangin kan tel ve lo ti lovin sorkar pumpuiin min aunghlei leh sipai pawlte nuai chimit tur chuan department zawng zawng inlungrual a ngai a, mipuite chu an fuihin an hrilhfiah anga an fuih bawk tur a ni tiin President chuan a sawi bawk a ni. Min aunghlei an hmuh duh loh thu puangtu Ennik Ralthuam keng pawl ERO te hmuh a duh thu Min Aunghleia'n a tum hnih nan a puang. Firfiak tualthah hmang hruaitu Min Aunghleia nena inhmuh an duh loh thu puangtu Ennik Ralthuam keng pawl ERO te nen inhmuh a duh thu Min Aunghleia'n a tum hnih nan a puang leh a, hmu duh te tan June ni 30 thleng hun hawn a ni. Firfiak hruaitu Min Aunghleia'n April ni 22 a a tum khat nana koh khan pawl sawm ten hming an pe a, mahse pawl ruk te nen chauh inhmu in pawl pali te nen pawh inhmuh leh tumin ethnic ralthuam keng pawl te hmuh leh a duh thu leh inhmuh duh te tan June ni 30 thleng hming pekna hun a hawn thu a puang. A tum khatna ah khan KNU te, KIA te, KNPP te, CNF te, AA te, TNLA te, MNDAA te telin ethnic ralthuam keng pawl lian ten min aunghlei an hmuhna chhan tur a awm loh thu leh min aunghleia hian sipai thuneihna tih chak a tumna mai a nih bakah remna kawng dik zawn tumna tak tak a neih loh thu ethnic ralthuam keng pawl ten thuchhuah an lo siam tawh a ni. Pdf ten ralthuam tung tur leh pdf hmuh chuan report zel turin Military Council in thuchhuah a siam. Sipai thuneihna latu dodaltu pawl, khawpui chhunga guerrilla pawl te, tualchhung pdf pawl te chanchin pe thei chu lawmman pek a nih tur thu Military Council Anti-Terrorist pawlin June ni 13 date hmangin thuchhuah an siam a. National Unity Government, NUG, te, CRPH te din pdf pawl hovin. Military Council inrelbawlna tihchhiat nan sorkar office leh zirna in ten beih tur thuchhuan siam thu Military Council lamin an puang zar a, mahse zirna in an beih tur chungchang chu NUG, CRPH leh pdf pawlin an tum loh bur thu leh civil mite target-ah hmanga beih an tum loh thu thuchhuan siam ve nghal bawk a ni. Chutih laiin pdf pawl ten Military Council dan zam anga ralthuamte tung vek turin Sipai control chanchinbu-ah chhuah a ni deuh reng a, sipai ten thuneihna an lak hnu kum 2021 May thla khan Federal Army din turin ethnic ralthuam keng pawl nen inbiak lawkna neiin People Defence Force din a nih thu NUG sorkarin a puang thung a. Tun dinhmunah pdf Battalion 257 awmin Township level-ah pawh 250 din tawh niin May ni ruk kha pdf din a ni atanga kum khat champha nih thu NUG in thuchhuah an siam a. Chu bakah thla 11 chhungin firfiak sipai 10,300 chuang thiin sangli chuang an hliam bawk thu NUG chuan thuchhuah an siam bawk a ni. Tuihnuai lawng Samarin Rakhine tuipui chhunga dah tumna chu indona atana ruahmanna a ni tiin AA lamin an sawi. Inkahhai puan chhungin Military Council lamin Rakhine State chhungah sipai an dah belh mai bakah tuihnuai lawng thleng Rakhine tuipuia dan tum chu ULA, AA lamin indona atana inpuahchah lawkna pakhat a nih thu AA thupuangtu chuan June 14-a press conference vawithum neihna ah sawi chhuak a. Rakhine State, Chauhphu Township chhung, Tanzit luipui chhungah Military Council tuihnuai lawng pakhat chu May ni 31 khan khalh lu a nih thu Chauhphiu tual chhunga mite ngeiin an lo hmu tawh a, chu Samarin kalna kawng chu Made thliar kar lam niin chu thliar kar chhak lamah chuan Aunjain tia koh thliar kar a awm a, chutah chuan Military Council-in Samarin lawng chawlh theihna a sa mek a, chulai hmun pan a nih theih thu Chauhthu khaw miten an sawi bawk a ni. Chu bakah Rakhine State chhunga ULA, AA kaihhruai, khawchhung inawmna leh inrelbawlna chu Military Council lamin an ti buai reng a, indona hmachhawn thei turin hma an la reng bawk niin AA thupuangtu Khaintu kha chuan a sawi a. Chuvangin Rakhine State chhunga pawl pahnih inemna avangin Military Council sipai ho awmna hmuna bomb kam a nih thin avangin bomb puakin mipui tualchhung mite a tihnat thin thu hriat a ni. Tun dinhmunah hian indona chhuak leh pawh ni se, tun hma aia nasa zawka beihpui thlak tumin sipai ho chuan inpuahchah mek niin AA thupuangtu Khaintu kha chuan a sawi bawk a ni. Military Council sipai ten pawisawi lo civil mi 1190 that tawh. Myanmar rama dik lo taka thuneihna pawng lak a ni atanga kum khat chhungin Military Council sipai ho kah hlum vanga pawisawi lo civil mi thi te chu mi 1137 awmin man tawk 11,100 an awm thu Assistance Association for Political Prisoners, AAPP, pawl chuan thuchhuan siam a ni. He chhinchhiahna hi nikum 2021 February ni khat atanga kumin June ni 13 thlenga AAPP record lakkhawm a ni a, a takah chuan chu ai pawha thian tam zawk an rin thu tarlan tel a ni. Spring Revolution chhungin vawiin thlenga man tawk zat chu mi 11,143 niin chung zinga mi 1132 jail tan tir an ni tawh a, jail tang zinga kum 18 hnuai lam pahnih telin mi 73 thi tur an chung thu rel a ni. Arrest warrant chhuah vanga biru mi 1179 awmin tihlum tawk 41 telin mi 120 tihlum tawh anga an chung thu rel tawh a nih laiin tihlum tura tih mi 114 thleng an awm tawh a, tun hnaiah intiam kamna emaw bel a chhuah mi 21 awmin chutianga chhuak zawng zawng chu mi 336 an ni. Chu bakah thuneihna lak a ni atanga kumin 2022 May thla tawp thlenga Military Council sipai ten dik lo taka chena in an kalhsak tawh zat chu 170 chuang a nih tawh thu AAPP chuan a tarlang bawk a. June ni 10 zan dar sarih vel khan Sagaing Region, Kalemyo atanga mahni in lama haw Chin mi Pu Hranghnema chu Tamukha chhung sipai awmna hmun bula kah hlum a nih thu hriat a ni. June ni 10 tho zan dar kua velah Kaya State, Demoso Township, Soundula khuaah Ngwe Town Base, IB 102 ah sipai laipui kah pua vangin mahni inchhung awm U Kuri chu kah funin a thi a, a rualin kum a mi leh midang pahnih pawh an hliam thu hriat a ni. Chutianga tual chhung, khaw chhung leh hmun hrang hranga pawl hruaitu, activist te, chanchinbu mi te, CDM a tel te leh pawl hrang hranga mi te man hren leh thubuai siamsak tawh te bakah Revolution chhunga nuna chante chanchin thar hriat nei chuan AAPP ah hrilhriat zel thei a ni. Kheter Media in nimin June ni 14 a sipai thi zat leh pdf thi zat report a lak khawm danin Chin State, Mindat Township ah sipai panga an thi a, Mon State, Cheithu Township ah sipai pathum an thi, Mon State, Tathong Township ah sipai pahnih an thi a, Sagaing Region, Myaing Township ah sipai pahnih an thi, Magway Region, Saw Township ah sipai pahnih an thi a, Mandalay Region, Nganzun Township ah sipai pakhat a thi. Magway Region, Thantapin Township ah sipai pahnih an thi a, Sagaing Region, Thichain Township ah sipai pathum an thi. Magway Region, Myaing Township ah sipai pali an thi a, Shan State hmar lam Taini ah sipai pali an thi. Sagaing Region, Indo Township ah sipai pakua an thi a, Karenni State, Phayusaw Township ah sipai sawm an thi. Sagaing Region, Mungyu-ah ve thung chuan pdf mi pakhat a thi a, Shan State, Muse Township-ah pawh pdf mi pali an man. Heti hian nimin June ni 14 a sipai thi zat leh pdf thi zat Khetten Media in report a lak khawm danin Military Council sipai 47 an thi a, pdf mi panga an kiam bawk a ni. Khati zawng kha vawiina chanchin thar kan ngaihthlak thei te chu ni e.